Khawhring Bz Hmar. Tuna karon soi tur hi atak nge thlenga ni awang le atong tu ngei te anna dam awangin mingrem karon pangdol ani manu khan kapa thian pa fanu moi hi thingamin adam nova thingtlang khuwa te ni wangin a khuwa poin kan boi pui hle ani a chan po anat na tak kha an hre theilo engnat na nge an ti kha ka hre chi lova ko sigulna ang deuh hian a oma alu kha na ti in a hai renga chuwang chuan chun zan zomin kal khat lai chu alu chu tuan mai tangar ngara moi chuan ziom lam apan thei chuang si lo thla lo ral ma se zilam re apan thei chuang lo thimak ve deuh mai chu zilam pan no ma se anat dan kha angai reng maya hanat bel po om chuang lo chuta tak chon lom acha zia le om dana tang chuan patling ho ngai dan po adik tak lo a chan chu manlaya an soi thin Khawhring pai se ang kha a ang an titlat mai ni ti chuan a hredeu te hanin ron khomin rowan rel ta a dop dan chi sang chuan an han dop tran ta a sei don lu tuka kai toy hret mai ang a topa chuan mak deuh mai in moi chu awanin puang tanol mai le miri nang nge in Khawhring ti buai chu alo ni nge ya chu pa po chu tu midang ni lovin kapa thian pa tho ko khanu pa pulo mangai chu lo ni in han le le lokila tu na pulo mate moi pa te le kapa te hi ko khan pa khata upa ve kan ni chu hun lai chu kan khwa hel hom lai ni a ma se ke ni ho hi chuan hel ti lovin nam sipai kan ti jok thina chu mi te kuta chuan pulo ma chu anun hruaita hemani hi kala hra chiang ema Independence Day ni ani mi pui tam zok chu kan coffee la Independence Day program en turin an kalani ma se ke chu ka tho tlai awangin ka kal talo ti chuan nam sipai te chuan pulo ma chu an han dok tran ta a dim na tel mi lovin an han watawak wak mai pulo ma chuan engma soidu silo keila no pang harve tak kania chutia mi nan hlau em lai chuan lawat nekin avuak na an vuak na bula te chuan kalo kala chuwang chuani engkim hi ka hriat chen em ni an vona sem ema daka chan velai an vuak po chuan engma ala soidu chuang lo ma se an han dop ta ka chuan aronin puang ta pulo ma chuan ni e keima nge hialom ti boi tu chu keima nge hian ka se ani kha keima sualom thunun zolovin ka ti tamai ani kha atita a chumi te po chuan makan ti khop mai vuakero anin sum chuang lo chutia tlangwa panga velain pau palam kum somnga pel to han vuak chu tor ngai na om talo za ngai ro u atimul mul maya ma se an ngai thadu silo ni ko hrelovin alet zuita atu soiga hre jang pakat chu zangai ru katia zan ngai du lo ni hi atingoi ngoya kalai ngat ang reng hle a chan chu kapa nen hian an kopna sa in ramthima rongbol po lo kaldun fo to ani a keini ru nau pon kan ngai da hle ani ti chuan a hliam tuar chu kapa te chuan anin thleng an zuk da thlata a hliam tuar lovin chanu hera chuan pulo ma chuan anun na chu alo thlata ni a thia tanga ni thum vel thleng chuan engma soi zui tur po om hran lo ma se anili ni atang che chuan ani moi chu ron ti boi le tak a vatu te po chuan engemo an tok ta zeu mai ni tin main moi po chu alo boi le ta tiala ti ngai na om to si lo le khati lai hian mi then khat soidan phei chuan pulo ma thlan vu na hi a ko hung mai an ti tlai lam do a phei chuan tume ni hriat lo hi thlana chuan a thurun zel mai mi te po ati thabar hle ani nakina chuan nam sipai ho chuan in thiam lovin
kapa chu anon ron ta a chan chu moi chuan ziom lama pan thei si lova a votu hola chuan engemaw an tok zeu reng bok si ti chuan kapa te ho nen chuan an in an zuk kala thingpui te an luma ran te talin a chung te ho chu remna sawi tan an zuk nei pui ta a chung te po chuan puloma bera om tak si lova chuan lungo lo viu ma se an lo ngai dam ta ni chumini atang chuan a re ta a che dan hi harap thlak em a solvek sen po ani lo hei hi van tlang mi mir po in kan hriat chin ani mi tam takena an hriat lo ama moi ngein kapa a hril a che dan zong le ati boi chan chu kan soi le dor ani khatia moi pon that lama pan ta ka chuan tu khat chu ni dangang pokin kan ina aron leng lol mai moi aron len ta ka chuan kapa po chuan moi chu engemaw alo zot nuala chuti lai chuan keipo kapa bula ka thuran mai ti chuan moi chuan kapa bula chuan heti hian a soitani ama soyangin kan soyanga puloma hian a fapan puet tan hian min du thu hi a soi fo maya ko khanu pa te alo ni ve boka wangin keipo chuan ka be chelem lo ma se min fiam dan hi au chuak lekem o ka ti thina ka hongam lem lo nakina chuan a huang tal so tariu mai moi ivan pel thatak te hi ti fo maya enga vak po ka ngai chuang lo ka lu chung ri taka chuan kalom vak lo voi khat chu cholin khom banin mi tamlai tak hian puloma chuan moi inchibai lok te ang email tha mai himin ti a chuta zet chuan keipo ka zakin ka thine tur talwa ka betawak maya nang putar chalkol si email che si mi fiam reng su mi fiam rol po ini to lo kha ka ti ve maka ama po azak ve dewani ang engma soi zui lem lo ma se nakina chuan kabula hian lokalin ti hian mirun ti ta a lo ngai reng ro ila chak lawang atia ma se enga te vak po ka ngai lo a hnuwa ka hriat le dan chuan a fapanu pueta ni lovin aman mi alo bai se zok hiani a keipo ka thin rim khop mai chuta tang chuan biak po ka bengai lova ani pon min be heklo hunte liam zela voi khat kota engemaw tia ka om chu engtine moni hian ka om tatlat mai kaluana khosik ang de uro hian ka oma ka chung de po an buai hle ma se huna lo liam zela ziram ka pan thei si lo chuta chaw taka ka mut lai chuan mumang ang roi hian mu ka nei tlat mai le chu midang ni lovin pulomang ei chuani ka chung te ka hril chuan an hu ve si lo puloma chuan melpa nga hi apu hau lo maya a hlau om theyang berin meronin siam chet khum tamai ni chu ka hlau chu ka tre chu la ka chung te la chuan ka dam lo wanga buaya min nga in ka lu te chu tu en lei tawak maya om zia om chuang si lo riru har kursi buaya ngareng tak hian ka omani ber ka thil huang la chu ka chung te chuan an hu ve thei der si lo huna liam zela ma se thatlam ka pan thei lo puloma la chuan ni tin melran hrana lo kalin min ti boi reng si ka chung te la chuan an hu thei ve der si lo a hro me mani a chang chuan puloma chu tukve tang te hian aron thlok luta taksak pum ni si lo hian ka be hmul sei tak nein om chen chau lang te hian aron kal thina ti chuan menon ti buai ta thina ni voi khat po zote duma changin kan tapa chuan aron thua ka hlau tuk chu ka au ruaya ka chung te chu man romen lo pe turin ka ti kanu chuan ka au pe ema wang chuan hrei ha hi menon pe a ka vom ta chor mai ma se ka vom fu emo ka ti ya ka vom fu der si lo ti chuan meron ngai sale ta thil pakhat lo soi le lokila hetia khawhringin mi ati buai reng hian ati buai te hian ati buai tu te engkim anom dan zong hi an hre thei vekani engma eile in po an ein an in ngai lo ati buai tu eile in le athil tiang zel kha an ti ve ani chu moi soi tang hian achiang ani
ti chuan ni tin hian khuma mu reng chung si hian ka fe reng maya mak hi ka ti thin khuma ka mu in ka hrebok sia a chang le lo te ka thlo thul engkim mai hi a buai nuai ani khatia engkim eile ina ka in ngai lai khan engma ka ei si lo ka taksa hi a chaw tiala dam chua po ka in ring ta lo hial ani lelama chuan engtik lai po hian lova ka riak le loi si ka buai hian ka au vak thina ka chung te la chu ka nat wanga buai anga in an buai thei hle si keila in engkim ka hrevek sia ka soi chhuak thei bok si lo pulo ma chuan ka soi chhuak chuan i thiang ti in min vo reng boka vol khat po ka fe tur hian utok lian zet mai ka hmuwa ka trena sa ni chu le hial ka duwa ma se no pang ho in fiam chuan min ron no bo sakta ni ti chuan lova ka riaka ni tin mai hian ching it ka me renga ka ning si engma ka ti thei ve bok si lo helama keima takla chu khuma kamureng bok si a ka bol zual tial mai achang chuan ka thi tai muni te hi ka ti thin helaya moi tu soi mak deuh hian a thu soi hi dot ani lo ti min hriat tir a chan chu kan school hi fe kong bul lok ani a ni khat chu puloma fe tur chuan no pang ho hi aron aw ani chu ti chuan kan school no pang tu te mo chu an han kala puloman han mu chuan puloma chuan kong lai taka utok lian deuh mai muin alo kal tlang ngam lo chu ni in heti hun lai hian moi hi adam lo ti chu keini pon kan hreve to ma se khawhring ina se tiro kan na hrelo ani khati anga moin puloma dan soi lai khan keipon makkalo te ema ani khumbata thakhat lai dam lo to khan engtin nge puloma dan te kha a soi thei mai le a chan chu soi to ang khan puloma fe kal turin no pangaron aulai ngei po khan kaum ve reng si thunga alu le taila ani tel chuan ka buai dan chu azwal tial mai ma se ka chung te la chuan ti ngai nan thra si lo keima in ka tur tok mai ani puloma la chu a fing ver vek ema velom de hian mi te po aron kan ve thina ina tanga lo chuak tur te hi ka lo hulok vek thina ni chu mak de mai in miron kan lai hi chuan engma buaina po kan ngai lo ka bula ron kalin mi te aron tong trai thina ka chung te la chuan an lo ema ma se keila chuan ka ngai em thung si engma ka ti thei si lo ama nin thunun tlat box si ani hun te liam zela pathen kat in ti thil hrede ho chuan kom dana tang chuan thil dik lo om ni in an theta tlat mai ani chu ma se chung lai te chuan puloma chuan min vo renga ka hmingi lam vai chuan i thi nga lang ti in soi chak view mai la engma ka soi thei si lo patling ho in thurwal chuan min topin min vo tan ta ni chu ti thaidan chitin rengin min ti thaya ma se engma ka soi thei si lo nakina chuan in falatanga an ron lak mei te ho doi mang te chuan min han fawa a hlau chu ka hlau ve deu engma ka soi thei chuang lo chutia engtin ti demo pating ho win min han vo ta renga chuan keima tang chuan puloma chuan puang ta ni kan khupa pakhat chuan tunai hming soiro ani lo chuan i thi nge yang min ti a ti chuan puloma chuan keima kaltlangin ti hian thu aron soita alo makani ye tuna hian rama kariak mek he khwa om nge hi kani aron ti tamaya keipo chu choble chilin ka thazui ngal mai ani hetia moin puloma hming alam taksia chuan hemi tlaila la hian puloma hruai tur chuan namsit bai engemaw zat le tlangwal ho chu lowa zukalin puloma chu anjuk hruai ta ni chu lowa chuan alo riak ngei mai puloma thi dan kha chu soinon to lo mayang kan threvek to thowa khatia puloma an han wa hlum tamai kha chu keipon nuam ka ti chi alo engtin emoni hian kaum de tata ka hlo be hri si lovin lo ka nei thlat ani chu ai thumni thleng kha chuan engtin ma ka om lo tu khat mun ka phiat tur chuan thil dang lam tak hi ka huta
kan an chianga pulo ma chu zote dum lian puya in siamin alo kalani chu ka bole chanta hlo in ka khat miron ngai sale ta nan si paite chuan miron boi puya ma se kai chu ni ko hlovin ka zui hala ka harle me chuan khuma hian kalo mureng to heti lai hian moi hi nan si paite na omani achan po aron ti boi ngam lo an rin wangin hemi atuk lai ngai po hi keipon ka puve kanin opposite che oman ni wangin ma se kan har dek te ka khumbula chuan puloma chuan me rap thak de hian min lo thlir reng mai ngau sei de ka be hol sei de pu hian alo ding zuar mai ni chu a ma ai sa chuan ka bole ta khatia kaputen ngai dam in zuk dir pa kha chuan adam lai aya aletana sa khan nitin ka boi reng mai ni heta kapuati hi kapani heti chin zong hi moi soidan kanan soi chon chu ni sela ziak vek doni la chuan a thulu tuk ma se thu zek thiam tak te kan ni lo wangin duang pona ngai nom lo mai thei ani nang de ro ta ji ani a thiam no ton han ziak se angai nom le zual nge yang moi om dan zong hi mi pon mak anti do than ti rual chuan ni lo a tor lai ngai ma ni mit ngai han mu chuan mi thleng kat chuan i signal wanga input chiat na te antia ma se ani theilo ka ti ve tlat khum beta a thattel la to moi khan engtin nge puloma om dan kha a hriat thei vek zel thil the ni lo do ti chi chuan ni lo ama puloma ngei pon a phatlat lo ani ka mit hmuang ngei hian a in puanga hetia soi hian arap thak lo zok a hun lai khana sin rap thak ni wan tlang po kan ti hru mai mole ma se soi to angin ka tong kam thiamin a dei lo ani e mi tam tak chuan Khawhring hi a nei bi nam ten oma thla tu te traga nei te an om te po an ti thin ma se puloma thu soi kala hret reng chu mi tu po hian kan nei veka keima nia sualom hi kan do nei lo chuan tu po hian Khawhring hi kan tir chuak thei ati ve tlat ka hreto bik lo le adu tan oi thei adu lo tan po oi lo thei tu ba oi lo turin kan in phut lui lo ma se ka meta ka hu le ka benga ka hret nge ani e tuna kan ron soi Khawhring na ti boi ber moi hi tuna chuan Mizoram a omin pasol fanau te po anei to ni an lo chiara an lo ngai thla ve ni po in an ni hriat thiam na ka nge nga le Thlaichhiah le Thlahual ole Thlahual ka han ti a then khat chuan Thlahual ten ti a Thlahual kan han ti hian hual him kan han ti tanga kan lak niang te point angai thaya chu wang chuan Thlahual emo ti te point kan soin langa Thlahual tia an soi ro hi chu adik lo ni in alang ni engpo ni sela comment lama hemi thu hi chu soi ho chi ani ange tun tuma hian Thlahual ti nemo karun lam don ani ole tuna Thlaichhiah le Thlahual ti thupui manga Khazawa Zohmun zia kan ngai thladon ani ama sa in thuma ka han yange tuna ka zia tur hi karir kap tu le ka in zo thin le a chana ka hret mai lo chan thiam har ka te ni wangin khoi takin ngun taka min ngai thlak sak nuwa comment lama min hril fe sak tur cheuin ngai thatu te ka han ngen ma sadu cheu ani e he khar satna hian min pui thei be se na wangin karon out chuak ani ber min pui thei chuan kalome me mang pakhat na in Thlaichhiah manai khat chuan kan pile pu te khan an chung te mi thi to kha an Thlaichhiah thina tun lai thleng mai po hian mi then khatin hetiang lam ne la in kai hnoi thil ni mo an la ching fo mai hi a chan engen yang le pui thuna thlaka kan pu sak mai don nge anin thoina pakhat anga kan ngai sak zok don nge ni a ring tu te tia tan a chi lo kan ti zokang kumsang ni pathum March thla khan nu pakhat chuan a fa patui cheng tlak hlumna apana
heta hian naupang nu hian afa patha chu ril tram ni in a hria a ril ruanom lo ema wang chuan chothing akenga a Thlaichhiah na tan a chothing ken chu afa patui cheng chumi tlak hlumna le abul vela chuan a the kwal chiamaya heti anga anu in chothing a the ma hian room thom le trap thom an hle fo thin ani ma se maktak mai chumo anu in chothing a the a pek nu hian trapemo room thom hi hriat tur om lo mai ni lovin are mak mai sin chutiang bokin kumsang ni pakhat october ni som panga tang ni som ni pok khan mithitha hian an chobel honga a khoi fo thina an thenom arpo a khoi aina sa thin le ani a chung ten chobel an en chang chuan alo in honga ena nu mai mu tur om ngai lo ma se mo anu chuan a fa pathi to thla chu e khai mama I thla hi aril atramina wak vai ani mo lokal ro choka peyang che idu to ken ayang che ti in anu chuan choi do kana chuan chole chome chu a chop saka a thutna turin cher a do sak poka heta hian mak de mai chu anu in a fa patha ril tramei tura pe ka tang hian eng thom ma an hre to ngai lo sin he thil hi makve tak chuani ngai thatu du takte u hetiang hian bia ke mo tlon ni lem lo po hian eng thile mo hi chu om ve ani mai lo mo hei hian ngai tuana ati boi thin khop mai kan venga tlang wal mina min hril po hi kan ta lang ve ange tum khat chu ka thlen pa piang anen kum sang ni pani kum fawang huna asakhi ka thum na turin kan kala ke chu hnunga ka kala kan ka hlat lam hi lam som ni vel chu ani ang chutia ka kal chu ka hnunga hian engine mo min zui ni hian ka hria pen ri khlep mai hi ka hria ni chu mutumin ka si de ne hnung lam ka en po in engma ka hmu mi alo upa ten hetiang ani hi chuan kemte han pe veila hetiang chuare chom ve mai nga ye anti chu ka hre chuaka sakisa chu kemte ka hlep thla a ka hnung lama chuan ka the pheya chumi hnu chuan pen thom le min zui tu thom chu hriat tur om lovin are hlen ani ti in asoi ani hei hi ama min hril nge ani e enge ngai danin nei le pani na thahwal kain zep lo mayange kanule pa hian manlai ri ruan la pu em niang le nikum covid-19 hrilen ve lai khan kanau se pachu 800 kar pakatin nisom panga me tha khan a thian te duty troyom tura kallam chu asu thoi thuak maya pathian zara nunna em a khoilova awa nei khop mai hei hi atha hual ne tha e ti in atha hual na kan nei ani tin kapa ngei po hi ramwa chal ni in zana ramwa kin sa changa aka 14 tum khat chu sakhino te pakhat arun kapa chuta tang chuan sa kap thei to lo ani bere kapi te hovin artalin atha an hol sak bokani tunlai kan nu le pa pile puten hetiang rin na le pui thuna an lakal puitlat mai hi achan enge ni theng le hengte hi upadu lo thil le an se thin ani thayangem kei chuan angai na ka hrethiam lo tak mai kan ko then om no tring huna papakhat poin tring khat mun tur lo wata awa zo nu in among li min zim te awa thale a kum sa ni palikum zun tha afa pa piang to chu rewak po ani lo athita mai ani ama nin hril danin upadu lo thilani a kalo nam nul dewani chu ba ka christian ram kan ni a apoi vak tura kalo ngai lo tin ni upa then khat chuan fai nei to mai do na thahwal nei ro min ti a atuna ka hret lem lo wang le pui thuna thil a thla ka ngai awangin thahwal na chu ka nei talawa a hnuwa ka fa palo piang chu reipo ani lo aboral ta ni hetiang hian yang ti hrela chuan thahwal kha ka nei ang ati ani
ani chuan heng ti hi an rin a chak lo le tlak tiam wang kan ti sak ngot thei bi ka ngem le kami malin karin le ngai dan mai chuan engemaw hi chu a omani hei tak hi a har ka ti le a chhana ka hriat em a chhana ka hriat si lo chu ani a thua zirin bele pai nga hi thu jek le soya hian angai chang om ve bok ani ti min hret thiam sak to nia a top nan thlai nga zan ti le khabu le irawa ti luikama ti le khabu kha toy te a ziak ni se angai nom lo mai thai bok ania a zia chan tak hi chu thu tam ani lo sin a cha chuan thu bel po hi an nei fo thin ani ti hriat puila i hre thiam sham ang u hei wang hian a thu hi angai nom lo thei tlat ani khonga in min pui te u thil hi alowan mak thei ngai em tak ani don em ni ti po ol khop mai a amai ro chu a Ziaktute hian arun ziaka hanzo chian poin ninge in a soi bok si a ke ni tong lo tan chuan oi a har lek ani oi a har lek mai po ni lo oi a har hle ani eng po ni sela lo ngai thala ingangin nge ingai ivele Pheichham an khoi Ziaktute Mahuna chhakchhuak hegarun soi tur hi atak takani a ma se Pheichham khoi tu te hian ram hoi khoi ni an do lo wangin an khopming le an hming ka thup mai angai don ani amai ro chu kan pui te khwa ni wangin kan nu te khwa ti in an khopming soinan ka mang mai dona ngai thla tu ten in lo hre thiam mai don nia kumsa ka zakwa som ko panga kumvel khanin kan hria kan nu te ko pa chuan lele tu lo fa arwaya ti chuan an bu phun chu alo hunta a buan han phun chu an bu chi in a dei tak lo wangin mi lele ta mi bu chi an bu chi kui sa phun mai tura an lo po sa chu an ruwa ti chuan chu bizana chuan abu chiru tupa chuan amumanga Pheichham alo mutatlat mai chu Pheichham chuan tuda tang chuan ibu chiru na tangin min hontel veta a chu wangin in hathola te ina kanom to donani ti in an soya an rofa pa chuan apute bula a soingam box silova ariru haru khop mai heta Pheichham kan ti hila hrilo te kanom takin han soifia lokila thange Pheichham hi ram hoi chi khat ke pakhat chau nei an ni a ti lom chuan mal soma tam tak pe thei an ni chuti rualin an du lo zong om chuan an lo om veu bokani an lo om dan chu kan soi zel tura hian arun nang dol ani bu chu alo thang lian zela bu chuan ra arun chhuat tanta tia chuan leilet nei tu pam manga chuan Pheichham chu arunin lar veta a ilo fate bu chi iruk tirna khan kan cheng thina ti chuan kan rena bu chi hlom chu ilo fa pa in aphurta a ilowa hian minda a chu wangin ina kan chen angai don ta ni ma se kan thuang zelai om chuan mal kan somang chenga kan thuyoi lo ne ro chuan an chelo in kan kalbo sanang che an tia heti hian an soi chhun zom zela tuna hian ibu ara tran to a I thenom telwa hian Thlaichhiah na I khoranga lotin leiletina idanga midang ani thar tambi kang ti an hrilta a leilet nei tu pa chu zinga han tho chuan a hlofa pa te ina chuan akal tangala amu mangte a han hrila a hlofa pa chuan I thinarim ka hlo wangin ka hrilngam no che ni kha ti in amu manga lo man to dan te chu alo hril fe ta boka buchi karu zat khan kamu manga ka muto a karu lo halu tu sin tuna chuan karu kap tu ka hril ngai lo che ka hrilngam lo che chu imu manga ilo mu ve ta si a karu ha chan chu I hreta a
ka thoveng ta huai mai atiani chutian ti zo chuan lo nei tu pa chu anin lama a honga chote ai khamnuwa chuan Thlaichhiah na ala ta trewa kan soi fial le lokange a na khor tura hian na dang a theilawa Thlaichhiah na kher man tur ani leile nei tu pa chuan amumanga Pheichham ina hril ang chuan Thlaichhiah na chu a khora an leile then tina chuan ada ta a buan an seng chu Pheichham hril ang nge chuan alo hlok ta khop maya kumdang zonga an thar phak lo tang zarit thar theina hmunga chuan tang sang khat zali lai an thar ta ni heta tang kan ti hi hreloinom takin kan soi fial le lokanga khochak lama chuan trinin bu an te ngai lova trin hi dong kho awma chu kho chu tang an ti thin chuani kol phai lama chuan phai zau tak tak an nei thina chungo khat hian trin sang ni tang sang khat thar theina leilet hi an nei tlang pui thina a hausa le zual deuh te chuan leilet an nei zau le zuala trin sing ni thar theina te an nei thina ni hengte hi Mizoram tan chuan a oi om no mai thaya aring lo te chuan tahan le khampat velami te lo zot chiang te u chutia kumdang aya athar tamta ka chuan leilet nei tu pa chu a phur ta hle maya Pheichham du zong po chu ati sak ve zela Pheichham nen chuan ati lama chuan mumang lama anin be thina ma se are tiala ama mu thei turin anoin la thi ta a ti chuan atakin anin be fo thina ni Pheichham nen anin biak don chuan a chung te alen chuatir vek thina kongka khar veka Pheichham nen chuan anin kom thina ni anin chunga Pheichham room a siam ta boka tu malu a phal ngai lo ni tum khat chu Pheichham nen anin biak lai an thenom pain bang ong atangin alo bi thla a ma se a Pheichham chu a mu ve theilo lelet nei tu pa chu thian komang mai hian ama in ain bemol maya a phun mol maya an ko ho po in a ho sak chak dan le midang aya thai thar tambik dana te kumtin bonga tal dana te ama a in chunga in khar khoma a tong bol thin dana te an ring hlela tran pui tu chuan ni an ring chho tran ta ni Pheichham hian kum khata bong pakhat an bei sei ve thina chu wangin a Pheichham tan chuan kumtin bong pakhat a hlan thina an bong tal chu a thin le lung hi Pheichham te tan chuan a pe thina ni Pheichham hi pathum an ni kan soyang khan Pheichham omna rum bik tur a siam saka chuta chuan an bong tal thin le lung chu ada thina Pheichham te chuan ada zana an no ei zo vek thina ni a Pheichham khoi kuma tang chuan bule bala le hrisel na te mal som na an dong chho zela an thil tina eng kima an muingil zel ani ber mai zan khat chu kan nu pu thong vunga zan nularim hong hian Pheichham khoi tu te then om bu ina Pheichham bu rulai chu a muwa a hlau tuk chu kan pui te na atlan luta kan nu kapi chuan ega tinge vunga iwa lo mel ve ti in alo zota vunga chuan kanula rim kalo honalama Pheichham khoi tu te thenom buina hian thom ka hria tha eng bok sia ka han hoi chho chu an mel chu puitling deuh si ma se an taksa chu no pang chen fit thum vela sang an nia ke pakhat chawan neya buina tang chuan an lo chuaka eman phura an sota awa ti chuan ka en renga Pheichham khoi tu te buina an lo puilai ka muwa ka hlau tu ka kalo tlan lut tabani atia kapi chuan engzat ngian ni a han ti chuan pathuman ni atia kapi chuan hlau tu du su kan ti thinrim lo chuan heng Pheichham te hian engtin ma min tingai hleinem ti in alo thlamwana kanu pui pa kapu chuan thom wunga chu anin thleng awa thla ani
Pheichham khoi tu te chu akum telin an ho satil tiala chutia an lo ho sak chho zel ta ka chuan khotlangin ram huai khoi ti an hriat chu an za ve dewa wangin tuna chuan Pheichham ho hian min tran pui to lo ma sela kan kho sa chho ve ze thei to ang chu mo an tia wangin an Pheichham khoi chu mun danga in son turin an tia ma se Pheichham te chuan an du bik lova an in tilung oi lo chho tran ta thlat mai Pheichham khoi tu te chuan an Pheichham khoi chuan chua san to se an duwa chu wangin bong po an ta sak du to lo ani chutia ran ten ta sak du to lo ta ka chuan Pheichham ho po an lung oi to lova mun danga in son na tur an zonga chu mi nu chuan pathanga mu manga Pheichham chu an lo in lar ve ta a kan omna chua san kan du to a inina kan lo in son irem ti em an han ti a pathanga chuan alo rem ti lova e chuan midang dang mu manga in son na tur an zong zela nakin dewa chuan mire thei de umai ina in son na tur an puta a an in son ta ni an in son na te bula chuan Pheichham chuan lele thoula ti chuan butam takin tharanga ran po aba in laula in thluangang in thil tieng kima kan pui don chuani an tia Pheichhamin ti tura an tianga piang chu huai takin aba in an nei ris ta top top maya an tuang ta zela relo te kum khat po tling lova an ba zong zong an rul zo veka kum nga chung lekin lelet nei phalo le in po nei zo lo an khua poina mir thei ber chep lu ka an ngai chu lelet zau tak bu tin sang li thar theina le in thatak le bong rual an nei thei tamaya an kho ho sazinga chiar tel an lo ni ta ni an kho ho ina Pheichham na tran pui ve ni yang ti an rin hlel chhota ka chuan khodanga an Pheichham chap chuan an pem ta da ni tuna po hian Pheichham chu an na kol renga ni Pheichham khoi ma sa te kha Pheichham an ti lung oi lo wangin Pheichham khan anin an chua san ta khania khatia an inan chua san ta ka tang khan an dam lo chho tran ta a nana khe tak tak an veya ama sabera pa bera boral nu relo te a nu bera boral le a chutiang zel chuan au pa ain don zelin an chung kwa chuan an thi zo vek to ni Pheichham te hian omdu na bik an neya ka du ve tia wanga nei thei ani ngot lova chutiang pukin an chua don pun an ma ni du hun te alo chuan no chua chi an ni lo ni chua du hun te an nei ve a chua tir du po in thata ka in biak rem na nei pui ve an be sei thin niom takani tuna Pheichham khoi tu te hian Pheichham khoi ni an du lo wangin an ming karon ta lang du lo ni a ma se an khomi mitam tak mu manga Pheichham te na in son na tura an dila wangin zet tu mengang ma se an thavek thawani tin an bu seng do na pianga thei hai na ala khom thin dana tang te le kum tin bong atal dana tang te in an the thiam em bok Pheichham te hi ram huai ji khat ve mai an ni a mihring te tan an hlo om lem lo thil thleng tak tak ani wangin kim chang lo takin karon ta lang ve ani e khaile Pheichham an khoi thu kan ngai thla a then khatan chuan hei hi oi har tak mai tur ani a amai ro chu ai zo pa ngei po in phailama dibukar bula mite an khoi zulei turan sukin dor dan vel a soi kha he chale la hian kan ti chuak to ni kha thiloi om lo le thil ni theilo tura kan ngai tam tak hi alom thei tlat mai ani he tiang mite hral chi an ti mak tak mai hi kan soyang khan kan thian pa te chuan dibukara an zudora chu mite chu in chi somni borvel ka sang ani a alu sei uta ataksa chu arlatit vel choni a mihring pian phung fuwak lo pian ang hi ani a chu tiang chu an lo khoi tlat mai ani amak zian soi talokila chu mite chu adika ni le ni lo fianan ar keziletling tha pali an pe a an hulai ngein a ei zo veka a puma por pha lova a ebok hek lova
ataksa kha angain aum reng mai ni chu amak na pakhat ani a chumi nuwa po silchar thlang loka an zudor le a chumi tumpo chuan chumi te chu an kalma sakami ang deuh kha ani thomaya anu ani ya angam dewa in chunga han vei vela a han pen thlap mai chu makreu tak ni na soi tin dar thlanga hian alang theilova nisa a ni enga alang theilo boka khulai an zudor ho vai in chu nom tam deuh hlek hi ni a nom deuh chep chuapa anin bulvel chu kuwa kung le thingi lo vel om tam na ni a chumi kar atanga ni zungrun lut in a chhun fu lai chuan ama chu lang theimi alova ave tara chumi eng zungrun lut zone a ave chuan ama khalang silovin a nuero alang kal ni in asoyani hei hi tak ni a asoi tu hi mirin tlak tak ani nge chutiang mi te chu aru leituma an zon thinang kha ni a hetiang thilmak tak hi oilo ngot chi alo ni lo ni kan thian pa chuan setana ha tho ram huai thil ti nge ni ringin a tuipui talo ti thu te po kan run chhuat to ni kha hei hi thilmak tak ni in ka hria